Krista ka unau duhawm tak tak te vawn lo chibai ka buk leh a che u. Tun tuma kan thupui tur chu rinna thu a ni dawn a ni. I Bible lo la la min lo keu pui a, rilru tawngtaina nena min lo pui turin Krista hmingin ka sawm leh a che. Le kan chang innghahna tur lo chhiar ila Johana bungthum chang 60 atang 70 hi lo chhiar ang. Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chuti chuan a fapa mal neih chhun a pe a. Amah chu tu pawh a ring apiang an boral lova chatuan nunna an nei zawk nan khawvel thiam lo chantir turin Pathianin a fapa khawvelah a tir lo. Khawvel amah avanga an dam theihna turin a tir a ni zawk e. Kan Thu Thianghlim chhiar Lalpan khan zain mal min sawmsak rawh se. Amen. Le helai Bible chang ropui tak mai kan han chhiar takah hian Pathianin min hmangaih zia kan hmu thei a. Le mihring sual a tlu tawh ten chhandamna leh chatuan nunna kan neih leh theihna tura Pathian Pathianin kan tan chhandamna min ruahman sak thu kan hmu a. Chu min ruahman sakna min ruahman saka chu kan lo pawm a, kan rin chauhin He chhandamna leh chatuan nunna hi kan lo nei thei ta a ni. Chu chhandamna ruahmanna chu Kalvari Kraws-a Pathian Fapa Isua Krista nang leh kei misual aia a thihna hi a ni a. He thil thlawn pek ropui tak mai hi ringa pawmtute chauh chu chatuana nunna neitu turte chu kan lo ni ta a ni. A fapa mal nei chhun a pe a, amah chu tu pawh a ring apiang an boral lova chatuan a nunna an neih zawk nan a tih tlat avangin chu chhandamna ruahmanna ropui tak mai ka tan a ni titu ina A lo pawm a rin phawt chuan chatuan nunna a nei dawn tihna a ni. Pathian chhandamna leh thiam chantirna thil thlawn pek kan rinna avangin Krista zarah mi fel kan lo ni thei chauh a. Chuvangin rinna hi a pawimawh em em a nih chu. Chhandamna tling khawp rinna erawh kan nei nge nei lo kan infiah erawh a ngai ta a ni. He chhandamna tling khawp chu eng nge ni ta ang? Maw lo zir dawn ta ila, le chhandamna khawp rinna chuan kan inthuam em? Keimahnia a awm reng em tih kha kan inbihfiah a ngai a ni. Chu chu Bible-in min thu min lo rawn tlat mai a. Korinthon ni bung 13 changa chuan, Rinna chuan in awm emaw, nangmahni ngei in chhin thin ula, nangmahni ngei in fiah thin rawh u. A ni lo leh nangmahnia Isua Krista chu a awm tih nangmahni ngeiin in hrefiah lo vem ni? Duh lo in ni nghal loh chuan tih thu kan hmu ni. Leh Kalvari Kraws-ah Pathian Fapa Isua Krista min thisak tawhna hi kan pawm reng em? Kan ring tak tak em tia kha keimahnia kan inenfiah ngai ta a ni. A va pawimawh tehlul em tiraw? Leh rinna chuan in awm emaw? Nangmahni ngei inchhin thin rawh u. Nangmahni ngei infiah thin rawh u ti. Le eng nge rinna kan tih chu ni tang a nih chuan maw Calvary Cross a mi kha i ring nge ring lo maw duh lo i nih nghal lo an ti tlat mai a, ring ti chung si khan a duh lo ve thei tlat dawn a ni. Tin hre reng si Cross ah Isua Krista chu lo thi ni tih hre reng a, ring duh miah lo, ring lo kan tih ho erawh a hran leh daih a. A hre lo hul hual te pawh an awm a, mahse hria a ring inti si kha chhandamna tling khawpa rinna kha kan lo nei em aw tih kha mahni kan inchhin a kan infiah a ngai a ni. Le rinna kan tih hi eng nge ni ta ang a nih chuan? Bible i lo rawn leh teh ang. Hebrai bung 11 chang khatah chuan tin rinna hi thil beisei te awm ngei a hriatna, thil hmuh lo te hriat fiahna a ni. Rinna hi thil beisei te awm ngei a hriatna. Aw, beisei beisei tur awm ngei a hriatna te pawh ti ila a fiah thei awm e. Beisei te awm ngei a hriatna maw? Enge ni ta ang chung chu? Le Bible lo rawn dawn ta ila, chang hnihna tiang hian min hrilh a, chumi ah chuan upa ho te khan fak an hlawh an hlawh si a ti a ni. Le rinna thil beisei te awm ngei a hriatna chu Upa ho te khan an lo zawm tawh a, engtinge an lo hmu tawh a nih chu. Chutiang chuan thil hmuh lo te hriat fiahna ti a ni a, engtin nge ning upa ho te khanin chu chu an lo hmu fiah theih reng ni tih kha lo en dawn ta ila leh rinna ṭobul aṭangin lo chhui ta ila. Rom bung sawm, chang 17 chuan, Chutichuan rinna chu hriatna avangin a lo awm thin a, tin hriatna chu Krista thu avangin a lo awm, a ti a ni. Rinna chu hriatna avangin a lo awm thin. Rinna chu hriatna avangin a lo awm. Tin, hriatna chu Krista thu avangin a lo awm, a ti a ni. A va pawimawh em ti rawh u. Krista a lo awm a, chu chu kan lo hria a, chuta atang chuan rinna a lo awm a ti a nih chu. A let zawng khan an chhiar ta ila, a let lo zawngin chhiar hmasa ila, chuti chuan rinna hriatna avangin, rinna chu hriatna avangin a lo awm thin a, tin, hriatna chu Krista thu vangin a lo awm. A let zawngin han chhiar ta ila, Krista thu chu hriatna in a lo awm a, chu hriatna atang chuan rinna kan lo nei thei ta a ni. Aw, le Rom bung sawm chang sawm pariatna chuan a ni leh an bengin an hre lo em ni? Hria e le, an thawm chu ram tin a thang a, an thu chu kawl kil thlengin a thang chhuak ta. Le ringtu hmasa te ho khan Krista chanchin tha an lo vah veih pui a, ram tin hmun tinah hmuh theih khawih theihin kan kan hria kan hmu a, bengin kan hria a ni. Thuhriltu thiam tak tak ten pastor te leh rawngbawltu mi thiam tak tak ten an sawi a, kan hria a ni tiraw. Le chang sawmpalina chuan, Rom bung sawm chang sawmpalina chuan, A ni leh an rin lova chu engtin nge an lam ang? A thu an hriat lova chu engtin nge an rin ang? Thu hriltu a awm lovin engtin nge an hriat ang? Aw, engtin nge Calvary Cross chu kan lo hriat ve? Engtin nge kan lo hmel hriat ve reng reng? Thu hriltu a awm vang a ni. Chu chu bengin kan lo hre ve ta maw? Tu thu maw Krista thu ni? Chu thu chu rinna kha lo awm thei ta tlat mai ni chu chumi thu atang chuan. Rom bung sawm chang 15 na chuan tirh an nih loh chuan engtin nge thu an hrilh ang? Thil tha chanchin lawmawm thlen tute ke chu a va mawi em tih ziak ang khan le unau duh tak tirh a ti kher a nih chu. Tirtu kha awm a ni maw? Le unau duh tak, he chanchin tha hi i hre chiang em? Puang turin tirtu i nei ve em? Turtu tihna a ni maw? Hnuktu te pawh ti ila maw? Tirtu i nei ve em le? Le chanchin tha lo hriltute a thlalerah te pawn vak vai a niang. An ke te chu vaivut nen awmin a bal te pawh ni mai thei. Mahse, kan Pathian thu chuan a va mawi em a ti thung a ni. Maw unau duh tak. Chung ho Pathian hmangaihna ina Calvary Cross a min rawn tlanna chu hmangaihna chuan a tir lui ta. Chanchin tha chu thlen lo, thlen chhuak, theh chhuak lo chuan, puang chhuak lo chuan an awm lo thei lo ta a ni. Chu ve leh miten chu thu chu an lo hre ta a, an lo hriat ve leh an lo ring ta thin a ni. Le rinna lo chhuahna bul chu thuhriltu a awm hmasa phawt a nih chu. Hmangaihna chuan a tir lui ta a, tichuan chanchin tha chu a lo hril ta. Tu chanchin maw? Krista thu kha hril ta a ni. Le Krista thu hril hnuah chuan hriatna a lo awm ta a, hriatna kan lo nei ta a ni. Le kan lo hriata chu enge ni? Kan lo hriat tak chuan enge lo thleng? Rinna a lo awm ta a ni. Maw? Krista chanchin thu kha min a hrilh a, tin hriatna lo awm a, chu hriatna atang chuan rinna kha lo awm ta chauh a ni chu. Bible thu te hi Krista thu a ni a, kan kawm ngaih em em tur a ni a. Bible zawnga maw lehkhabu zawnga lehkhabu tha ber Bible a ni. Unau duh tak. Kan kawm ngaih em em mai tur a ni. Le Krista zirtirna thu pawimawh tak tak a chuang a ni hetah hian. Chung chu thuhriltuten an hrilh a, min hrilh a, kan hriat a, a dik a ni tih kan hriat a chu, chu thu dik kan hriat te chu kan ringin kan pawm anga kan lan chhuahna, kan pawm a ni, kan ring a ni tih lan chhuah nan kan nun chhuahpui ngei ngei tur a nih chu. A chhan chu kan hriat a kha hmangaihtu kha min hmangaihna kan lo hriat tawh chuan kan nun chhuahpui a, kan puang chhuak ngei ngei tur a ni tihna a nih chu. Le Isua Krista min hmangaihna hi ropui em em mai a unau duh tak. Nang leh kei chatuana boral tawh tur, chatuan nunna kan nei leh theih nana Kalvaria nun hlantu, min chhandamtu nun hi kan puangin Kan nunpui dawn lawm ni? Ani chuan thu min pe a, Chutin awm rawh u, chutin kal rawh u, tia thu min hrilh. Kan awm dan tur, kan kal dan tur engkim mai hetah hian a awm a. Helai thu kan hmuh te hi kan pawm dawn lawm ni? Ring tak tak kan nih chuan helai thu chuang hi kan pawm tur a ni. Kan hriata hi le rinna rinna ah hian chi hrang hrang a awm thei a. Calvary Cross ah min chhandam alawm tia pawmzam mai na te pawh a awm a ni. Tin, mi pangai lo thiamin Kraws a khaikan ve mai anga zu ngaihna te pawh kha awm ve thei a ni. Amaherawh chu Calvary Cross ah ka tan a ni, a thi a ni tih hre chung si khan a thu anga awm thei loh kha awm ve tlat mai a nih chu. Chuvang chuan rinna hi engtiang chiah nge niang? Calvary Cross-a min chhandamtu Pathian Fapa Isua Krista min rawn chhandamna thu he chanchin tha hi Bible atang te rawngbawltu chi hrang hrang atang ten kan lo hria a, chumi chu ring kan ni. Marawh chu chhandamna tling khawp rinna kha Kan nei nge nei lo erawh kan infiah a ngai tlat si a ni. Chutia nih chuan enge enge rinna chu ni ta ang tih kha lo zir chiang dawn ta ila. Le pakhatna chuan rinna ah hian ramhuaite rinna a awm a ni. Jopa bung ni chang 19 chuan Pathian chu pakhat a ni tih inring a ni maw? I ring a ni maw i ti tha e. Ramhuaite pawhin an ring a, an khur thin asin, a ti ang. Le unau duh tak, Pathian chu pakhat a ni tih i ring a ni maw? Tih zawhna a awm a ni. Le ka Pathian a ni, ka Lalpa a ni, min chhandamtu Calvary Cross ah chuan tih kan hria ti rawh u. I ti tha i ramhuai te pawhin an ring a an khur thin asin. Vana van tirhkoh Setana tirhkoh te khan kan Lalpa Isua Krista in hre chiang em em mai a ni, engkim ti thei a ni. Min a mite tan, tlansa te tan a rawn thi a, a rawn tlan a ni tih pawh an hre chiang em em mai a ni. Mahse a thun zawm em? Lalpa thu angin an awm em? Aw, chu tak mai chu kan infiah a ngai ta a ni. Mathaia bungriat chang 24 atanga 30 ah chuan, Tin ngai teh, anni chuan Pathian Fapa, keini leh nang enge kan inzawlna hun tiam thlen hmain min ngheisak turin hetah i lo kal em ni? Tiin an au va, tin an awmna atanga hla fe ah vawk rual tam tak an tla a. Leh Pathian chu pakhat a ni tih rinna te, Pathian chu thil ti thei tak a ni tih hriatna te, a duh phawt chuan chawp leh chilh pawha mi ti boral mai nghal mai thei a ni tih rinna te, Pathian kaihhruaina leh maw a thuhnuaia intuk luhna duh miah Si lo. Pathian chu ka ring a ni tia inchhal te reng reng hi ramhuai atanga chhuak rinna ang kha a nih chu. Chuvang chuan unau duh tak kan infiah a ngai a ni. Tunge ramhuai rinna anga maw ka ni tih duh tehlul ang kan nuh lo nih chuan kan inenfiah a ngai a ni. Ramhuaite chuan Pathian thil tih theih zia an hria a ni. Mahse Pathian duh dan ang khan an awm tlat lo. Pathian kaihhruai duh dan ang khan an awm lo. Pathian thu pek an zawm chuang miah lo. Le unau duh tak, nang leh kei hi inbihfiah a, inchhin reng tur kan ni nitin maiin. Ramhuai rinna chu Pathian chu thil ti thei tak a ni tih hria a, a thu zawm lo te hi an ni. Le pahnihna chuan rinna thi a awm a ni. Jopa bunghnih chang 14 atanga 70 ah chuan, Ka unaute u miin rinna ka nei ti mah sela, thil tih a neih si loh chuan enge sawt ang? Chutiang rinna chuan amah a chhandam thei ang em ni? Unaupa emaw unau nu emaw saruak a awmin an ni tin chaw tla cham sela, tin in zingah tu in emaw a hnen an hnenah thlamuang takin kal ula, lum tak leh puar takin awm rawh u ti ula taksa atana thil chak khai chu in pek si lo chuan eng nge sawt ang? Chutiang bawkin rinna chu thil tih nei lovin amah chauhin a awm chuan thi ni. A lo ti a nih chu. Le i unau unau te maw? Ehe lum tak khan lo va kal la maw? Pua tak khan lo va awm ang che lo va ei rawh ti ila engmah nei si loh chuan keinina kan la pek chuan si loh chuan engtin nge a ei puar thei ang tiraw? Pek a ngai a ni. Tih a ngai a nih chu. Chutiang bawkin rinna pawh hi ka ring a ni kan tih chuan kan pawm nan kan nun chhuah pui a, kan puan chhuah kan tih a ngai a nih chu. Aw. Le Pathian thupek leh dan te zawm tumna nei miah lo a, Ka rin phawt chuan dan zawm a ngai tawh lo. Isua'n engkim min tihsak vek tawh a, ka ti ve lam hi a ni tawh lo. Aw, eng pawh ti ila a pawi lo. Kan rin phawt chuan thil tha tih a ngai tawh lo. Isua'n Kraws-ah min tih zawh sak vek tawh a. Tiang ang chia inhnemna maw? Thil tih a tih tum reng reng lo heng. Rinna neitute hi rinna thi chu ni. Chhandamna tling khawp rinna kha an la nei tlat lo. Ramhuai rinna te pawh maw? Pathian dan leh thupek a kaihhruaina te, a hnuaia intuk luhna te kha an duh miah lo. Le unau duh tak, rinna thi Pathian dan leh thupek Isua Kristain zawm tura min tih Kan tih duh lohna kha kan rinna kha thi tawh a ni. Tawngtai te hian sawi thin a, in chung thleng chauh te hian kan tawngtai ang e te pawn ti thin a ni. Chutiang chiah chuan keini pawh kan rinna kha Pathian khan a lo pawm reng reng lo tihna a nih chu. Amaherawhchu a thupek ang zela kan nunna ah khan Kan nun dun kan nun duhnaah khan kan rinzia kha Pathianin a pawm chauh a, a thlarau chaknain min lo kaihruai thin dawn a ni. Le Jonah thawnkhat bung hnih chang lia chuan a thupek pawm si lovin amah ka hria titu chu mi dawt thei a ni. Thu tak amah a awm lo. Maw? Thu tak Pathian thu Pathian thu Isua Krista a dan kha a awm tak tak lo tihna a nih chu amah khan maw? Le Luka bungruk chang 46 ah chuan, Tin nangnin eng atan nge ka thu zawm si lova Lalpa, Lalpa min tih thin a ti a nih chu. Maw ka ring tia tawngtai a amah faka zai kha a sual lo a, amarawh chu a thupek ang zel a kaihhruai duhna, thlarau hruai ang zel a awm duh si lo. Pathian thupek leh dan zawm duhna nei chuang si lo tan kha chuan a thlawn fek a nih chu. Lalpa, Lalpa min tih thin a ti a nih chu. Ka thu zawm si lo ti a ni. Le rinna thi chu Pathian thupek leh dan zawm duh lohna hi rinna thi a ni a. Pathian kaihhruaina leh maw a hnuai intuk luh duhna nei miah lo te chu ramhuai te rinna a ni. Le pathumna chuan mihring atanga chhuak rinna a awm ve leh a ni. Hebrai bungkua chang 22 na chuan tin dan thu zawngin engkim thaw mai hi thisena tih thianghlimin a awm thin a, thisen chhuah lovin ngaihdamna reng a awm lo a ti a ni. Kan Pathian thu chuan thisen chhuah lovin ngaihdamna a awm reng reng lo. Adama te min thlahtu bul ten thil a han tisual chiah a, Beram a thi nghal a, thisen a chhuak nghal a ni. Isua Krista aiawh tur Kalvari Kraws-ah kan ai a rawn thi dawn a ni, a thisen a la luang dawn a ni. Kan ai a thisen leh a nunna rawn hlan dawn a ni tih entir nan ran thisen khan an lo inthawi a ni. Ngaidam an ni chauh a ni. Leh Kaina erawh chuan sual ngaihdam nan thisen chhuah kha ngai a ti tlat lo a ni. Beram thisen hlan kher a ngai lo ve. Maw? Ka lo va mi ka thlai tha tha ka hlan anga Pathianin a pawm ve tho vang tiin a thlai tha tha chu a rawn la a, a hlan a ni. Mahse Pathianin kaina ngaih dan leh a thil hlan kha a duh tlat lo, a lo pawm lo a ni. Le Genesis bungli chang thum atanga chang nga chuan tin nakinah chuan heti hi a ni a, Kaina chuan Lalpa hnena hlan atan lova mi a rawn la a, tin Abela pawh chuan a beram rual zinga piang hmasa ber te leh a thau chu a rawn la bawk a. Tin Lalpa chuan Abela leh a thil hlan chu a lawm a, Kaina leh a thil hlan erawh chu a lawm ve lo va. Tichuan Kaina chu a thinur em em a, a hmel chu a lo dur ta khup a, a ti a ni. Le unau duh tak, Kaina rinna ang hi mihring rinna chu ni. Maw? Pathianin Isua Krista a lo thi tur thisen chhuah a chhuah lo chuan ngaihdamna a awm lo a ni, tiin A a aiawhah ran chu thiin ran thisen a inthawi tur an nih lai khan Kaina chuan a pawm tlat lo a ni. Chu a pawm lohna a ngeihdana thil a tihna erawh chu, Maw, Pathian tan a nia hlan ve tho ni? Maw, Pathian chu ka ring a ti ve ni chu. Mahse, Pathian thu kha awi miah lo a ni. Chu chu Pathian hian chu a rinna chu pawmsak tlat lo. Juda bungkhat chang sawm pakhatah chuan chung mite erawh chuan thil an hriat loh apiang an sawi che thin a. Tin, ngaihtuahna nei lo ramsa te neih ang pianpui hriatna an neih an zawm thin te chuan anmahni an inti che thin, an chunga pik e. Kaina kawng chuan zawh a hlawh hmu turin Balaama sual kawngah chuan an tlan vak vak a, Kawr a hnialna ah chuan an boral tak kha tih thu kan hmu ni. Le an chung a pik e. Kaina kawng chu an zawh a, maw? Hlawh hmu turin Balaama sual kawngah an tlan vak vak a, Kawr a hnialna ah chuan an boral tak kha, maw? Ringtute lo sawi chhiat ang chi te, maw? Tin hei Balaama angin zawlnei Balaama, maw? Pawisa duh avanga Pathian duhdan ni lo a mahni duhdan a thil tih te. Kaina anga worship na ang maw Pathian duhdan ang ni lo mahni duhdan anga lo hman ve ringawt te. Pathianin a pawm reng reng lo a ni. Le Kaina kawng zawh dan chu eng nge ni ta ang le? A chhanna chuan Kaina kawng zawh tih awmzia chu Pathian thu ang ni lova, mahni ngaihdan leh duhdan Pathian pawmtir tumna hi a ni. Chu chu pawi em em mai a ni. Le entirna hrang hrang lo sawi dawn ta ila. Pakhatna chuan kan Bible-ah hian Chawlhni Sabbath serh turin Lalpan thu min pe a. Bible-ah hian chawlhni hril turin Lalpan thu min pe a ni. Leh Sabbath serh kher a ngai lo, Sunday pawh serh ila, ka serh thianghlim ve phawt chuan eng ni pawh serh ila, maw Pathianin a pawm ve tho ang tih te hi ni. Kaina pawn Chu chu a ngaihdan a ni tlat, chutiang deuh chuan Pathianin ran thisenin inthawi tur a ti maw? Inhlanna tur sual thawina tur a nia. Mahse, Kaina chuanin a a ngai a ti tlat lo a ni. Keini pawh Pathianin amah siamtu nih hriat rengna leh a chawlhni siama chu a malsawm tawh chu serh turin min duh a, amah worship turin min duh a. A thu lo anga kan lo nun ve kha Pathian hian a pawm lo a ni tih kha chiang takin kan hmu thei a ni. Le pahnihna chuan baptisma chungchangah kan Pathian thuah chuan baptisma hi hnim phum a ni tih chiang takin kan hmu a. Hnim phum kher a ngai lo maw? A thlawr te, a theh te maw? Ka ti that ve phawt chuan tiang chi ngaih mihring atanga ngaihna hi kaina kawng zawhna a nia. Hei Pathianin a pawm lo a ni. Bible-ah hnim phum ngei tur a tih vangin amah ringtute chuan a thu angin an inhnim phum mai tur a ni. Le pathumna chuan ei leh in chungchangah Isaiah bung 66 chang 17 te maw? a bung 65 te pawh kan hmu a, tin Leviticus ah te pawh kan hmu a. Vawksa te leh thil tenawm cheih chim maw phuhlip nei, phuhlip nei lo tiang chi te maw ketin kak lo thial ret thial ro ang chi te. Tin mu chungchang a ei thiang lo Bible in a a sawi Ei duh tlat na maw? Lalpan a ti a ti chung pawh a, mahse kan boral tak tak chuang lo ang. Eng pawh ei ila maw? A pawi tawh chuang lo tia ngaihdan neih te hi Kaina te rinna a ni. Pathian thu awi lohna a ni. Maw mahni ngaihdan pawmpui tlat hi Lalpan a pawm lo a ni tih kha kan hriat a pawimawh. Chu chu thihna a ni dawn tlat mai. Thufingte bungli chang 12 ah chuan mi ngaia kawng dik ni awm taka lang a tawp chu thihna kawng ni si a awm a ti. Maw kan ngaih keimahni ngaihdan ringawt kha chu Pathian hian a pawm lo a thihna maw Eden bawhchhiatna ah khan kan la tang reng tihna a ni. Calvary Cross ah Lalpan min la chhandam lo a, min chhandam leh rawh se. Maw Eden bawhchhiatna ka la awm a ni intih tlatna a ni. Psalm ziakah chuan sava thangkama a thang per chhuah per a, sava thlawk chhuak ang kan ni ta ti a ni a. Eden bawhchhiatna phuar beh kan nihna kha chatuan nunna kan nei leh theih nan Calvary Cross Krista lo thi tawh a, a rawn per pawp mai a thang chu. Chu chu lo ringtute chuan ka va lawm em? He ka ti theih loh a thlawn liau liau a min rawn tih sak tu i thu ang zelin le tia i thu thu awm ka duh ni tia inhlan tute tih atan khan rinna hi rinna tak tak hi a awm a. Mahse a kha kha ka pawm lo, min la chhandam lo, maw chhandam leh ka duh eng pawh ei ila pawi ka ti lo tihna ang a ni. Calvary Cross hmuh sih nan a ni tlat mai a ni. Chuvang chu unau duh tak teh u, kan ngaihdan hian kal lo ila, Pathian duh dan hian i kal zel ang u, a tawp chu thihna kawng ni si a awm a ni a ti. Chu kawng chu i zawh lo vang u. Mathaia bung 15 chang riat chang kuah chuan he mite ho hian an kaiin mi chawi mawi a, an thinlung erawh chuan min hlat si a. Eng pawh ni sela, an zirtirna ah mihring thupek an zirtir avangin an mi biak thin hi a thlawn mai a ni tiin a ti a chhang a, le unau duh tak. Nang leh kei hian maw Pathian duh lo ang keimahni mihring atanga chhuak thu te hi kan lo puang thin em? Pathian duh dan angin kan thiam emaw thiam lo emaw Pathian duh dan ang hi kan puang chhuak mai tur a ni. Kan zawm mai tur a ni, kan pawm mai tur a ni, kan zui mai tur a lo ni. Chu chu ringtute tih tur tih mak mawh a ni tlat a ni. Le mihringa chhuak chi hrang hrang kha lo sawi chhunzawm ta ila. Lalsawla rinna te kha maw lo en ang. Samuela thawn khat bung 15 chang khat anga chang thumah chuan, Tin, Samuela chuan Saula hnenah, Lalpan a mite chungah Israel hote chungah lal atana hriat thih tur chein min tir a ni. Chutichuan Lalpa thu sawi chu sawi aw chu ngaithla teh khai. Sipai hote Lalpa chuan Amalek mite Israel hote chunga an thil tih, Aigupta rama ta an lo chhuah laia an lo dal dan te kha ka chhinchhiah reng a. Amalek hote bei turin kal la, an thil neih zawng zawng zuah reng reng nei lovin ti boral vek rawh. An a hmei a pa leh nausen te, hnute hnelai te, bawngpa te, beram te, sanghawngsei te, sabengtung te nen ti lum vek ang che, a ti a ni, a ti a. Le Samuela chuan Pathian atanga maw thu dawn kha a rin tlat Pathianin thu a pek ang khan a puang mai a ni. A puang mai a. Mahse Lal Saul-a ve thung erawh chu Pathian thu lo ang khan thil a ti tlat mai a ni. Thu a awi ta tlat lo mai. Le Samuela thawn khat bung 15 chang ngah chuan Tin Amalek mite lal Agaga chu a nungin a man a, mipui zawng zawng te chu khan daihin a sat lum vek a. Amaherawh chu changkuana, amaherawh chu Suala, Saula leh mipuite chuan Agaga chu an zuah a. Beram tha tha te, bawngpa tha tha te, a thau thau te, beram no te, a tha zawng zawng te nen chungte chu an tihlum duh lo va. A tha lo leh an duh lo apiang erawh chu an tihlum vek a, chang sawmna. Chutichuan Lalpa thu chu Samuela hnenah lo thleng a, a ti a ni. Le. A hmasa khan zawlnei hnenah Pathian chu rawn inpuang a, a mi hruaitu Lal Sawla hnenah thu a thleng ta a ni. Engmah zual lo a that chimit vek turin thu a pe a ni. Mahse Lal Sawla chuan a duh tlat lo. Maw Agaga te? Tichuan Amalek ho te chuan va do a, tikhan an hneh a, an suat hmiah hmiah mai a. Amaherawh chu Pathian duh lo ang tak, Pathian thu pek lo ang takin a thau rawn thau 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 tha tha te an la a, tin an lalpa te kha an hawn vel a ni. Chutah chiah chuan Pathian thu a lo thleng ta. Pathian thu a lo thleng a, zawlnei hnenah a rawn inpuang leh a, Samuela'n Pathian thu a lo thlen ang chuan Samuel hnenah Samuela'n thu a hrilh leh ta a ni. Samuela thawnkhat bung 15 chang 19 atangin, Engatinge Lalpa thu chu zawm lova rallak thil chu a bawh a i bawh a, Lalpa mit hmua thil tha lo i tih mai a ti a, tiin Zawlnei chuan Samuela chuan Lal Saula chu hrilh ta a ni. Tin, Saula chuan Samuel hnenah, E, Lalpa thu chu ka zawm alawm, Lalpa min tirhna lamah chuan ka kal a, Amalek lal Agaga ka ka rawn man a, Amalek mite chu ka tihlum vek alawm. Amaherawh chu Mipuite chuan rallak thil beram leh bawngpa te tih boral tur zinga a tha tha te chu Gilgal khua Lalpa i Pathian hnenah inthawi nan an rawn la a ni, a ti a. Maw chu Pathian tana inthawi ve tho tur a nih chu. Mahse Pathian thupek a ni tlat lo. Ama ngaihdan, anmahni ngaihdan kha ni tlat mai ni. Tin, Samuela chuan Lalpa chuan Lalpa thu zawm chu a lawm angin halral thil hlan te leh inthawina te hi a lawm em ni? Ngaite inthawina aiin thu awi chu tha zawk a, beram pathau aiin a thu pawm chu a tha zawk a ni. Helna hi ai enthiamna sual te nen a in ang a, luhlulna hi milem biak leh Pathian lem biak tluk a ni. Pathian chu i duh loh avangin ani pawhin lal atan a duh ta bik lo che a ni, a ti a. Le unaute u, helai a sawi tak ang hian inthawina te, halral thil hlan te kha pawimawh lo a ni miah lo. Mahse Pathian duh dan ang, a thu lo thlen ang, a lo pawm lo a, lo zawm lo tute tan khan rinna kha thi a va thi daih tawh. Pathian khan maw a pawm lo reng reng nei chu khang an inthawina te kha. That vek sela maw an rama mi thau tha tha khan inthawi sela chuan Pathianin a lo pawm zawk tur le unau duh tak Pathian thu pek anga kan awm loh hian kan zawm loh hian Pathian hianin rawngbawlin chhuakin engpawh ti ila a pawm dawn reng reng lo a ni. Le heng Kaina leh Lalsawla chanchin Tuna kan han sawi tak atang te khan zirlai pawimawh tak zir tur kan nei a ni. Pathian thu leh a duhdan kalsanin anmahni ngaihdan leh duhdana Pathian tih lawm kha an tum tlat mai a ni. Hetiang rinna hi rinna thil tih nei si, rinna thi chu ni a. Hei hi mihring atanga chhuak rinna kha a ni tlat mai a ni. A pawi em em mai a ni. Le, Bible ah engtin nge min lo hrilh? Lo en chhunzawm ang. Psalm number 180 chang riatah chuan, Mihring rin ai chuan Lalpa a rinna nghah hi a tha zawk a ni a ti a ni. A pawimawh em tiraw? Chang kuanah chuan milian te rin ai chuan Lalpa a rinna nghah hi a tha zawk a ni a lo ti. Lalpa zel a nih chu. A awmzia chu a thu ang zel awm turin kan inhlan a ngai. Keimahniah Pathian a lal tak zet em? A thu angin kan awm thei em? Tia kha kan inchhin a kan infiah ngai a nih chu. Min hmangaihtu Kalvaria min rawn kan aia rawn inhlantu thu ang zela kan awm kha a pawimawh em em mai a ni. Isaia bung hnih chang 22 ah chuan an hnar chauha thaw awm mihring rin hi bansan tawh rawh u. Eng kawngah nge rin tlak a ni teh lul ni? Maw, an hnar chauha thaw awm mihring rin hi bansan tawh rawh u. Eng kawngah nge rin tlak a ni teh lul ni? Thiam tak tak maw? Mi thiam tak tak mai. Bible zir harsa tak tak rawn hai chhuak tute zarah rinna te chu kan nei ve thei meuh mai. Mahse anmahni finna te petu an ni tho tho a Pathian hi. Maw? Mi thiam tak tak te tan pawh Pathian a innghah ngai a, keini pawh mi thiam te A rinna kan nghah a tul laiin anni ai mahin Pathian a rinna nghah kha Lalpan a duh zawk a ni. Lalpa thu lo ang an hruai dawn nih chuan Pathian thu zawka kan awm kha ngai ta nih chu. Ne thu fing te bung 14 chang 12 ah chuan mi ngei a kawng dik ni awm taka lang a tawp chu thihna kawng ni si a awm a ti. Maw? Pathian thu lo ang zel a, zirtirna te kan lo dawng a nih pawn Pathian thu anga kan kal kha ngai zawk a ni. Bible anga kan awm a ngai ta a nih chu. Mathaia bung sarih chang 21 ah chuan, Lalpa, Lalpa, mitin zawng chu vanram an lut lovang a, ka Pa vana mi duh zawng titu erawh chuan lut ang. Hallelujah! Lalpa duh zawngtu ni chatuan nunna, rinna, Maw? Chatuan nunna rinna tling khawp nei thei tur chuan Lalpa duh zawng titute an ni dawn tlat a ni. Chu chu kan ti ngai a ni. Amar chu thu kan awi lo chuan Lalpa ti kan auhna, kan rawngbawl vena, kan thil tha tih ve te kha a thlawn vek dawn. Mahse Pathian duh ang zel a kan tih kaina pawh A thlai tha chu rawn la thil tih nen a ti ve a ni maw? Mahse Pathian duh dan a ni tlat lo. Pathian duh dan ang zel ramhuai te erawh chu Pathian thil tih theih zia khan ringin an hria, mahse thu angin an awm lo. Kaina mihring atanga lo chhuak tu erawh chu thil tih nen ka ring a ni ti ve in mahse Pathian thu lo ang a ni. Lalsawla te pawh chung zawng zawng chu rinna thi a ni tlat. Tin, Thu chauh sawi thil tih a ti lang lo an awm ve leh chungte pawh chu Pathianin a pawm chuang lo a ni. Maw? Ringtu ka ni tiin chanchin tha Kraws ah min chhan dam a ni tiin sawi. Mahse chawlni te chu chu ei suh u tih te a Bible in a sawi angin awm duh leh chuang miah lo te hi Pathianin a pawm tlat lo a ni. Luka bungruk chang 46 ah chuan, Tin nangnin eng atan nge ka thu zawm si lova Lalpa, Lalpa min tih thin? a ti a ni. Lalpa chuan ka hming pawh lam tawh su tih duhna a nih chu. Mahse thu awihna min chhandam a ni tih lawm em em a lo pawm a ringtute chuan a thu ang zelin kan kal ang a, chutah chuan amah a hming kan lam ve thei chauh zawk a lo ni. Le, John-a thawn khat bung hnih chang liah chuan a thu pek te pawm si lovin amah ka hria titu chu mi dawt hai a ni. Thu tak amah awm lo a lo ti a ni. He unau duh tak. Khawi rinna ah nge kan lo awm le? Mihring rinna ah mi kan awm? Nge rinna thi? Nge ramhuai rinna? Nge a pathumin i inchhin in infiang u? Le palina chuan Pathian atanga chhuak rinna awm tlat. He rinna hi chu mahni duh dan leh ngaihdan tel miah lo. Van lam, chung lam atanga Pathian duh dan leh ngaihdana thu aw taka Pathian kaihhruaina ang zela kal duhna te maw chhandamna tling khawpa rinna siamtu chu Isua ni tih pawma ring tlat tute an ni. Chu chu van lam atanga rawn chhuak a ni tlat. Leh Hebrai bung 12 chang khat chang hniah chuan, Chutichuan chhungpui nasa tak ang thlirtuten min hual vel avang hian min ti hnawk apiang leh sual keimahni a bet tlat chu i dah ve ang u. Tin Isua kan rin a siamtu leh tifamkimtu lam chu enin. Kan hma intlansiakna tur awmah chuan chhel takin tlan zel ang u. Ani chuan a hma hlimna awm avang chuan mualphona chu ngainepin kraws chu tuar a, Pathian lal thut phah ding lamah khian a han thu ta a tih thu kan hmu ni. Kan Lalpa Isua Krista chu vanah universe awptu a ni a, khawvel zawng zawng neitu a ni. Lal ropui tak mai a ni a. Mahse chung zawng zawng chu hlip thlaiin nang leh kei min rawn chhandam turin a hlimna zawng zawng chu kalsan ta a ni. Hrehawm a rawn tuar a, Pathian duh dan ang zelin a rawn awm ta a nih chu. Pathian thupek te chu a rawn nem nghet a, a rawn ti famkim thlap mai a ni. Kei mi hmu chu pa hmu an ni a ti thak mai a ni. A van ropui em. Le nang leh kei pawh hian unau duh tak Pathianin a min hmangaihna min rawn zawng chhuak leh a, Calvary Cross a Fapa Isua Krista ui lovin min pe. Chu kawng zawh tur chuan harsatna te pawh lo ni ang hmiang. Hnawl theiin a kawng i zawng u. A thu awi thei turin inhlan ang u. Le unau duh tak te u, Pathian thu pek kan zawm a ngai tlat a ni. Le chung chu Hebrai bung 13 chang sarih tiang hian kan hmu a, In hotu Pathian thu lo hriltu te che u chu hre reng ula, an awm dana thil chhuak chu ngaihtuahin an rin dan zir rawh u, a ti a ni. Helaia hotu a tih te hi Hebrai bung sawm pakhat bung sawm pakhatna a rinna kal ta kal hmasa te maw Genesis atanga Malakia thleng khang hun laia kan ringtu hmasa min hruaitu hmasa te rin dan ang kha a ni a. Chung ho thu an lo hril tawh. An nun dan ang khan nung ve rawh u min ti a ni chu. An thu hril dan te, an nun dan te nung ve turin min duh a ni. A va pawimawh em ti rawh u. Pathian thu pek ang zelin an awm thin a ni. Le unau duh tak chutah chuan Pathian kawng kan zawhna leh a thupek te kan zawh thei lohna, kan zawm thei lohna min daltu piang chu kan hnawl kian a ngai a ni. Le rinna in pakhatin han pakhatna atang han tan ta ila, rimtu hmasa te Hebrai bung 11 a mi kan sawi zo vek hman lovang. Tlem azawng lo sawi dawn ta ila, pakhatna chuan rinna in Abelan inthawina hlan ta a ni. Pathian thu pek ang thlapin maw? Hebrai bung 11 chang liah chuan rinna in Abela chuan Kaina ai chuan inthawina tha zawk Pathian hnenah a hlan a, chumi avang chuan mi fel a ni tih hriattirna hlawh a. Pathianin a thilpek te kawngah chuan thu a hriattir a, tin chumi rinna avang chuan ani chuan thi tawh hnuin thu a la sawi ta fo a ni. Le unau duh tak, Kaina hi tun thleng mai hian maw nun kawng tha zawh nan Pathian thupek kan lo zawm theih nan leh amah kan rin nan a chanchin hi a la mawi em em a, kan hnenah chanchin tha la niin min la hrilh reng a ni. Abela chuan Pathian a rin tlat avangin Pathianin ti rawh a ti ang takin thuawi takin beram kha hlan mai a ni. Chutiang bawkin keini pawh chawlhni thianghlim taka serh tur a ni tih chuan serh mai ila. Chu chu ei ro tih chu ei ila, ei su tih chu ei lo mai ila. Baptisma chutin chang ro tih chu hnim phum a tih chuan hnim phum mai kha Pathian thu awi kaina nun zirna a lo ni, nun tawmpuina a lo nih chu. Pahnihna chuan rinna in Novan lawng a tuk a ni. Hebrai bung 11 chang sarih chuan rinna in Nova chu thil lo la lang lo te kawng thu ah Pathian hrilh lawk hrila lo awmin Pathian ṭih dekin a chhungte chhandam nan lawng a tu a. Chu chuan in khawvel chu thiam loh a chantir ta a, rinna avanga felna awm chu ro chungtu a lo ni bawk a tih kan hmu ni. Le Nova kha. Rual a sur ngai reng reng lo a ni. Mahse, Pathianin lawng tuk rawh tui ka let tir dawn a tih vangin a tuk mai a ni. Abel-a pawh kha Krista a lo la kal dawn a ni tih te chu hmuh phak a ni lo a ni. Mahse Pathianin a hrilh khan a ring mai a ni. A ring a, a aiah Beram thiin thisen chhuak khan a inthawi a ni. Chu chu rinna in a lo thlir daih mai a nih chu. A pawimawh ber chu a rinna leh Pathian thu awihna kha lo ni. Leh Pathianin Nova hnenah khan lawng tuk rawh, tui ka ti let dawn a ti a. Tichuan Nova chuanin Pathian a ring tlat a, Pathianin ti tura tih chu ang tak chuanin thuawi takin lawng a tuk a ni tih kan hmu a ni. Leh chutiang bawkin keini pawh Pathianin ti tura min tih chu kan tih mai kha Pathian duh dan a ni a. Leh pathumna chuan Abrahama'n rinna in a fapa a hlan a ni. Hebrai bung 11 chang 70 na kan hmu angin, Rinna in Abrahama chu fiah a awm khan Isaka chu a hlan a. Isaka ah hianin i thla te chhui an ni ang tih Pathian thutiam dawngtu chuan a fapa mal neih chhun chu a hlan a ni. Mithi pawh Pathian chuan a kai tho thei ang tih a ring a. Thi hnu nung leh ang maiin a hmu kir leh ta reng a ni. A van ropui em tiraw u? Leh Pathian chuan tualthat suh tih thu a pe a. Chung ringawt pawh chu rinhlelhna tham a ni tiraw? Tin, amah a fapa rilrah ngei mai a nun han laksak ringawt tur te chu a va rapthlak dawn em? Mahse Pathianin tiraw a tih chu a ti mai a ni. A va entawn tlak em ti rawh u. Chuvang chuan rinna a kan pa tia vuah lo ni a, nang leh kei pawn chu chu nunpui turin kan Pathian thuin min rawna thu min pe a ni. Pathianin Abrahama hnenah a fapa neih chhun Isaka hlan turin a ti a. Abrahama chuan Pathian a ring a, Pathianin ti tura tih chu thuawi takin a fapa chu hlan mai a ni. Le unau duh tak, kan sawi vek seng lo ang, heng tuna kan han sawi bak Hebrai bung 11 a rinna thi ta kan u min thlahtute Ringtu hmasa te zawng zawng te khan an rin Pathian thuang zel a nungin Pathian in ti tura ti te chu thuawi takin an ti zel thin a ni. Kan rin Pathian thuang zel a innghah ngamna hi rinna nung, rinna chhandamna tling khawp rinna chu a ni tih kha kan hriat a pawimawh em em mai a ni. Mathaia bung sarih chang 21 ah chuan Lalpa, Lalpa miten zawng chu Vanram an lut lo vang a, ka pa vana mi duhzawng titu erawh chu an lut ang tih hi kan thinlungah lo cham reng se. Mathaia bung sarih chang 24 ah chuan, Chutichuan mitin heng ka thu hi hria a zawm apiang chu mi fing lungpui chunga in satu nen tehkhin tur a ni maw? Mi fing lungpui chunga in satu te nen tehkhin tur a ni tih. Isua Krista ah phun sak kan lo ni dawn a nih chu. Keimahni ah Krista a awm dawn tihna a ni. Jona bung 14 chang 15 ah chuan, Nangnin min hmangaih chuan ka thupek te chu in zawm ang tih min lo chah a. Unau duh tak, keimahni ah hian Krista a awm emaw, awm lo emaw, rinna a awm emaw, awm lo emaw, Kan inchhin a kan infiah thin ngai a ni. A thuang zel awmtute chu amah hmangaihtu nia, chu chuan a tir lui thin a ni. Maw chu hmangaihna chuan min tir lui thin a ni. Jona bung 15 chang sawmah chuan, Nangnin ka thupekte inzawm chuan ka hmangaihin in awm reng ang. Keiin ka pa thupekte ka zawm a, a hmangaihin ka awm reng ang bawk hian a ti a ni. Kan sawi tak ang khan Krista pawn dan Pathian a hmangaih a, Pathian duhdan angin a rawn nem nghet thlap a, Pathian duhdan angin rawng a rawn bawl a ni. Chutiang chiah chuan amah. Pathian kan hmangaih chuan a duh dan ang chen rawng kan bawl ang a, a thupek te zawmin a duh a duh a a kaihhruaina angin kan awm dawn a nih chu. Le Pathian dan a pawimawh em em mai a ni. Rom bung thum chang 30 pakhatah chuan a ni leh rin avangin dan chu engmah lovah kan siam em ni? Hnai love dan chu kan ti nghet zawk a ni. Krista pawn a rawn ti famkim a rawn ti nghet sauh a ni. Ringtu hmasa te pawn chutiang chuan an lo zawm thin a. Nang leh kei pawh chutianga rinna chhandamna tling khawp nei ve a, a rawngbawla duhdan a awm turin Pathian thuin min duh a ni. Hebrai bunga changkua chuan, Tichuan tih that famkim a lo awmin, a thu awih zawng zawng te tan chatuana chhandamna bulpui a lo ni ta. Hallelujah! Unau duh tak, Lalpa thuang a kan awm hi ni, chatuan chhandamna bulpui rinna chu lo ni. Calvary Cross a rinna ka ring a ni tih Kristian ka ni intih satliah hi a lo tawk ho lo. Rinna tling khawp chhandamna tling khawp chu a thuang zel a thupek anga lo awmna kha a lo nih chu. Unau duh tak Pathianin min hmangaih a, hmangaih let ve a, a thuang zel a awm turin min duh a, Lalpan kan zavaiin mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.